Perfect World episode somnga pakwana ilaw clear hawleng ule episode intan tira chuan medical city kholaili lolangin si hawa chuan ingredients chu alawla zong khomek zela dor pakata chuan dor nei tu chuan treasure lem azurti si hawa chuan a hretheya ma se chung zinga treasure pakhat chu enfein Phoenix Bond treasure ani ti chu a hreta si hawa chuan dor nei tu hna chuan chu treasure manza chu azota dor nei tu chuan 100,000 essence man ani thu asya si hawa chuan 10 essence in kalau leyang chu atia dor nei tu chuan alorem tina samaya achan chu he treasure hi dor nei tu khan alem mai nia angai wang ania si hawa chuan treasure chu lein akal ta ma se kha dor nei tu pa supplier kha ron kalin he supplier hi medical sec student zingami ania dor nei tu pa hna chuan zinglama treasure karon supply cheu kha alem ania ma se khami zinga Phoenix Bond ero khachu atak takani chu wang chuan kalakir le du ani atia chu tu a hriat chuan dor nei tu pa le medical sec student te chuan si hawa chu zui ngalin dor nei tu pa chuan si hawa hna chuan kha treasure kha I lei theilowang tin ma se si hawa chuan alorem ti ta haulo maya chu vele medical sec student chuan a magic hrui mang chuan si hawa bana chuan avaman ta ma se si hawa chuan chu hruia chuan a energy power chu kalphei ti rin chu medical sec student chu avasok tapop maya athal ngal der mai ani chuti mek lai chuan medical sec supreme elder lin kuna churon kalin dor nei tu pa chu a spirit hand power mang chuan aron that tanghala a chan chu dor nei tu pa hian medical sec treasure alo khoiwang ani a hawang reng khop mai lin kuna chuan si hawan hena chuan Phoenix Bond chu rang taka ama peturin aron tita a mase si hawa chuan alorem tilawna samaya chuwang chuan lingkuna chu athin rim ta si hawa chu a spirit hand power mang chuan abei ta mase si hawa chuan chu spirit hand power chu all sam takin alo nia si hawa powerful zia mu chuan lingkuna chuan si hawa chu abe chi anilawani ti chu hrethiam ngalin si hawa hna chuan ngaidamte dilin ti chuan lingkuna chu akalbo ta divine medical garden lolangin si hawa le waling gerete chu garden main hall chunga chuan lo in mukhom to in waling gerete ho hna chuan si hawa chuan engtin nge chutianga kanthil lakhom sa an lo lak sak ngam cheule tirau iwala le tiang u atia chuti mek lai chuan yenzi chuan si hawate ingredient lak le tum chu aron keng lut ta hetia aron ken thei chan hi yenzi hian medical sec student te kha alova bum wang ani ti chuan si hawa chuan yenzi hna chuan lom thu te asoi ta si hawa chuan midang ho te hna chuan he hol hi cultivation tina atana ka mu ania cultivation kan titan to ange atia ti chuan midang zong chu pona chuan chuakin si hawan cultivation ati chunga tu ma in anti boilo nan hol chu silt mangin anveng ta si hawa chuan cultivation chu a han titan ta power te chu a in lum le ta vut maya si hawa chuan na ati mel le bok ani divine medical sec chuan supreme elder lingkuna lolangin double I wanita hna chuan tu emoni mi pakhat chuan kan medical sec tan hian boina min thlenani tin wanita chuan lingkuna hna chuan chupa chu heta ron hroi ta che atia lingkuna chuan ka thei lovani chupa chu
powerful tak mai ani atia ti chuan wanitai chuan spell chi khat chu siamin lingkuna chuan si hawa a hne ngai theinan power a pek bel chata ani zan alo nia big res sawa lo langin apum anuam lo hle maya chuti mek lai chuan medical sec student pani de chu big res sawa omna bul loka chuan an ron kal ta big res sawa chu abiru tangal vata he student pani te hi yenzi khan bumin ingredient te kha aruk sakle chongani tin kan soi to kha chu wang chuan an ni pani hian yenzi kha an lo zong char hi alo nia big res sawa chu medical sec student ten an man hlavin alo biru ve na samaya ma se big res sawa pum nuam lo chu avoi ta avoi rim chu medical sec student te chuan lo hria in churim lo chuan lam chu medical sec student te chuan an en thli thlai tanghal vata big res sawa mai chu an muta medical sec student te chuan tunge khata khan om tin an power mang chuan an be tanghal pop maya ti chuan big res sawa chu abiruk na tang chuan thlok chuak ngalin medical sec student pani de chu akot thalo chuan ale khum zui ta big res sawa chu weling garite omna lama chuan a thlok tanghala ma se big res sawa chu a har chuak ta thut maya a thlok le ngala medical sec student pakhat chuan big res sawa chu zui atum lai tak chuan medical sec student pakhat zok chuan weling garite omna lam chu en fia tha ti in a thian pa chu asom ta ti chuan an kal tanghala medical sec student te chuan magical garden chu an va thleng ta weling gari le yanzi ti ho an mu chuan chu vele an polte in ko khom na signal chu an thon chuak tanghala big res sawa chu ron kirin he thil thlen chan hi yanzi wang vekani aron tia medical sec student pakhat chuan yanzi te ho ne na chuan tuma in tlan chuak top lovang kan supreme elder tele kan pol member dangte an ron thleng thoi done atia si hawa chuan cultivation chu alo lati chun zo mek zela he a cultivation ti mek na tho awang hian a taksa te chu khiruak ang hian a om ta pon lama chuan hongjina le medical sec student pani te chu lo in bain hongjina chuan a the thaldun ve a heti mek lai hian senior student kharon kalin hongjina le weling gari te chu a power mang chuan aron kap thaldun ta ve a senior student role hian student dang te po an ron kal ve ta chau mai boka medical sec student pakhat chuan an senior ne na chuan yanzi chu an ingredient tlan bo pui tu ani thu lo soin senior chuan student en hena chuan weling gari te ho chu be turin atir ta ti chuan an be ta si hawa lo langin a cultivation ti mek energy chak tak mai chu a control thiam ta a taksa khinuai mai te chu a lo re tan ta weling gari te lam ve thung chu medical sec student te chuan lo din hualin ti chuan senior chuan a power hrui mang chuan avaman bedle ta yanzi chuan senior chu a han be ve tak na in ma se a hne lo hle ani senior chu in ti thai takin anui ta huwa maya ti chuan senior chuan formation siamin a power hruidang mang chuan weling gari te ho chu tha atum ta big res sawa mangang chuan si hawa chu a kau ta si hawa chuan chu lo hrein a power mang chuan an phuar be na hrui chu aron ti chat tanghal veka chu power chak taka wang chuan senior chu a lengson ta dor mai boka senior chuan weling gari te chuan garden hall chunga chuan partner dang an la nei ani ti chu a hrathiam ngala ti chuan a power spirit hrui mang chuan garden hall chu ava be ta ngala hei wang hian
hualing gerite hau chuan si hava chu a thi lo reng reng an ring lova si hava chu pon lama chuan aron chuak ta si hava hian formation gathering level second stage athleng man ani senior chuan student en hena chuan si hava chu beiturin atita a mase si hava chuan ama ron beitum tu student hote chu a power mang chuan all sam takin alo medzoi tangal veka senior chu thinrimin si hava chu beitumin apan nai ta senior po chu si hava chuan akut mang chuan energy ball chu pen perin senior chu a beile ta senior chu atuk zalve tangal boka student te chu antlan che tangal boka si hava chuan hualing garite ho hna chuan engwanga medical sec student te kha ron kalnge anni ti in azota hongjina chuan yenzi an zona wanga ronkal anni thu in alo chang leta yenzi chuan boina thlen tu ni a in ngain si hava te chu kalsan atum ta mase si hava chuan yenzi chu lakal ri lo tura ti in si hava chuan yenzi hian min puina sale maya ingredient min mukir saka cultivation kati lain anne na tangin tan puina kandong le boka min tan puina sakhop mai atia yenzi chu lomin si hava chu lom thu a shileta big red sawa chu lo tong vein boina thlen tu kha keima vekkani kakwa athan lo wang vekani alautia holing gre chuan big red sawa nena chuan nangma zokhi inimo medical sec student te hetilai mun ron shwai thleng tu chuni alautia ti chuan hongjina chuan big red sawa chu ngein anin kwal ngal ta char mai ani si hava chuan yenzi le hualing gerite hna chuan an puina awanga second stage level thleng thei ani thute lo soin hei baka cultivation atina khan golden pills pani asiam man thute asoi taboka he pills manghian yenzi le hualing gerite point an cultivation level anti san ve the pha don bok ani si hava chuan yenzi hna chuan nangma chawa iom chuan medical sec hoten an ronzong reng si chia itan alla om lutuk kan zinga lo om ve mai ro ti na som ta yenzi chuan arem ti ta ti chuan yenzi le hualing griten an cultivation level anti san ve theina atana ingredient dang zong turin kal antum ta ma se an ma chuan supreme elder lingkuna chu aron lang ta episode dot le kan lo ngai chang le theu don nia